Ka ti khawp khan mnf in politics atan an rawn hmang a, an rawn champion pui kan ti lo thei lo ang maw? Chutiang chuan Congress ho khan an zawrh lai khan keini chuan kan zuar lo ang an rawn ti a, keini ah Synod te leh Kohhran dang te an tih ang khan kan lo support a maw? Amaherawhchu politics hrawk chawm nan chhungkaw chawm nana hmang ho hi an hnawk sak hle in ka hria a, hna tak in thawh a ngai in ka hria. Ih kan pastor te mawlh hi tlai MTH maw doctorate rawn zir te hi in in zahpui awm lutuk maw ih zuk leh hmuam insumna chang la hre lo an tam maw kuhva an nei loh pawn sikhar an la rim nam huam huam te in la awm a ni. Ka hming chu Daniel Lalzuitluanga a ni a, aw tun hunah hian zu zawrh chungchang han sawi ka tum a ni a, hei tun hnaiah kan Excise Minister in zu chungchangah kan inngaihtuah thar a ngai e tih ang zawng statement a rawn nei hlek a, amaherawhchu politics a inbeihna inbeih nan kan han hmang nghal a, maw chutiang ang te chu enge ka ngaihdan enge a nihna tak hi. Kan ngaihtuah thar a ngaiin ka hria a, a hmasa berah chuan hei hetlai hmunah ruihhlo ngaite enkawlna hmunah ka awm a, keiah chuan heng zu zawrh hi ka support em support lo em tih ngaihdan te pawh in hre duh mai thei a, ka ngaihdanah chuan kan khap rem tak tak thei a nih chuan a tha ka ti a, amaherawhchu tuna kan khap danah hi chuan a tha ka ti lo a, ka support lo a ni tih kan sawi duh a, a chhan chu Isu kan tih te zu chhia kan tih a tam em em a, maw a sen chi lah ni se kan khap rem a ber ni se to tak takin lei tur hi awm reng a, maw nimin Valentine's Day te ni maw zu leh khatiang nawm sip bawl a hmang te khat mi tam tak an awm a ni, chung atang chuan kan hrethiam thei awm e, kan khap rem tak tak lo a, ih zu chhia a tam a tikhan awlsam taka an siamna chhan pawh hi a demand a tam tihna a ni mai a ni chuvang chuan tuna kan khap rem danah hi chuan kei chu ka lung a awi lo a chu chu ka video tam takah pawh ka rawn sawi tawh a ni a he zu khap rem chungchangah hian kohhran hian mawhphurhna leh role pawimawh tak a niin ka hria chu chu kohhran te pawh ka zawh letna ni se maw a bik takin hei synod te pawhin kan do em em a maw ka ti khawp khan mnf in politics atan an rawn hmang a an rawn Champion pui kan ti lo thei lo ang maw chutiang chuan Congress ho khan an zawrh lai khan keini chuan kan zuar lo ang an rawn ti a keini ah Synod te leh Kohhran dang te an tih ang khan kan lo support a maw amaherawhchu a reality tak hi chu a dang daih a ni Kohhran te pawh hian lan mawi nan hetah ih inthup mawi nan te pawhin kan hmang mai mai tawh niin a lang a a reality ah chuan kan ram hi a chhe em em mai a ni zu vanga buai kan la tam em em mai a. Umm tunlaiah te pawhin hnialna te rawn chhuak leh a, a hmasa kan sawi duh chu kei chu neutral ka ni a, kan ram tan tha tur hi chu ka support mai a ni tih kha kan sawi duh a, amaherawhchu politics hrawk chawm nan chhungkaw chawm nana hmang ho hi an hnawk sak hle in ka hria a, hna tak in thawh a ngaiin ka hria. Chuvang chuan heng ang mi ho hrawk chawm nan chhungkaw chawm nana hmang ho hian politics te kan ram hmasawnna tur te hi in ti bawlhhlawh hle in ka hria a. A chutiang ang khawvelah chuan kan awm mek a ni tih kan sawi duh a, tin kan kohhran thu ah han lut leh ta ila, a kohhran ah pawh kan sawi ang khan kohhran ten kan support a, khatiang khan kan khap rem tak tak chuang si lo a, amaherawhchu ruihhlo avanga buai kan tam em em a kan kan ih center te pawh a khat a, hetiang khawp hian kan thalai te an rum a ni. Kohhran buaina pakhat nia ka hriat a chu hetah a lerah Amaw a rah chhawk hi kan tum thin a, amaherawhchu hetlai a zung hi kan siam that hmasak a ngaiin ka hria a, chu chu kohhran te hi moral values hi kan inzirtir that leh hi a ngaiin ka hria a, family system tha neih te hi kan inzirtir a ngaiin ka hria a, a zirna in hmasa ber chu chhungkua a ni an tih ang hian kan rawngbawlna te Eh kan chhungkua kan tan hi ngaiin ka hria a, hei inkhawm a tam lutuk te maw kohhran leh khawtlang inhmang tan chuan chhungkua an luap uap umna hman hi a awm miah lo, chutiang khawp chuan inkhawm te tam activities te kan ngah a ni. Amaherawhchu heng ang kan society buaina zawng zawng kan ching fel dawn a nih chuan hetah a bul atanga kan tan a ngai, eng ang pawn a ler atang hian tih tum mai la thei tak tak lo a ni. Tin, Hei ka sawi ang khan Ngawlveina chungchang ka MSc research a ni tunah pawh PhD ah pawh ka research mek a ni tin a enkawl hna te pawh hi hun rei tak ka lo thawk tawh tunah pawh hei ah keimah rehab nei tiang hian ka thawk a ni kan sawi duh chu zu khap a nih tak avanga zu ngei hi sawi tur ka hre lem lo a ni in hria nih chuan ih an tam lem lo ang maw kei chuan ka hre lem lo a ni chuvang chuan. Ih hetlai a supply ai chuan hetlai ih a lo dawng sawngtu a te lampangah hi kan ngaih pawimawh a ngaiin ka hria a. Ah tin hei ka sawi ve fo thin a chu ah kan missionary te kha chanchin tha min rawn thlen a an ti tha em em mai a ni. Ah Mizoram pawhin hma kan sawnpui tin chanchin tha rawn thlen tu te an ni. An tangkai em em chutih rual chuan kan sawi ka critic ve thin a chu kan missionary te kha mi fel famkim vek an ni bik lo maw keini ang te hei anga mihring ve tho mihring nih chunga rawngbawl ve tho an ni. Chutah chuan ka lo critic ve thin chu ah an ram pawhin an buaipui an sim hleih theih loh kha khangah kha Mizoah chuan culture mawi em em kan nei a kan culture a bet tlat chu zu a ni maw. Ih enge talk show pakhat taka ngaihthlak a nia hei hi khawngaih takin min rawn tih chian sak theih chuan a lawmawm viau ang a chuta an sawina ka hriatah chuan Mizo society Mizo culture hian zu ngawl vei te hi kan pi pu te hun lai pawn a lo hmusit hle a ni tih ka hria a chutah chuan Zawlbuk hi mipa ka ni intih chin tan chuan eh luh thiang luhna tur a ni amaherawhchu chu zu ngawl vei tan hi chuan luh a thiang lo an ti a ni chutiang khawp chuan Mizo culture society hian Zungawl vei te hi kan en nep a, kan ngai nep a ni. A chutiang chu a ni a. A tin kan culture ah a bet tlat a, chutih rual chuan missionary te an rawn kal a, maw e hei chu thil sual a ni maw, ah society problem a nihna te pawh kha an rawn hriatpui ve tawh a ni maithei. Chutih rual chuan ah thil tha lo a ni, zu in hi sual a ni tiin min rawn thlak sak a, maw amah chu kan zuk leh hmuam lampang te hi rawn sawi se chuan tunah hi chuan kan that phah viau in ka ring zuk leh hmuam kawngah te pawh hian maw chu chu Nakinah ka rawn la sawi dawn a, ah tin hei culture a ter tha em em mai traditional dress mawi tak kan nei a, chutah chuan ah an rawn kal a, lan zawm nan chuan kawr chung i hak a ngai an rawn ti a maw kan tradition min rawn thlak sak a, kan kawr te min rawn thlak sak a tunah chuan hei ah chhun khawlumah pawh maw lan zawm nan nih chuan tiin kan ah lum chung chungin coat nen te kan thut up thin hi maw chu chu lan zawmna kha a ni tawh tlat mai a ni lan smart na maw lan mawina ah chumi lamah chuan kan tlan kan rilru hi. a peng ta vek niin a lang a, ah chu chu a reality a nihna takah hian kan luh thar leh a ngaiin ka hria a. Tin kan sawi leh duh chu ah sual kan tehna hi a ni, sual kan tehna hi ah a lo hrang em em mai a, maw hetlai hei ah South India Christianity ah chuan zuk leh hmuam hi sualah an ngai a ni. Pathian kawngin a zar South India Christianity a piang thar ka ti lo thei lo chu chuan tun hun thlengin ruihhlo bakah zuk leh hmuam laka fihlim tur hian min pui hlein ka hria a, chutah chuan hei Ih kan pastor te mawlh hi tlai MTH maw doctorate rawn zir te hi in in zahpui awm lutuk maw ih zuk leh hmuam insumna chang la hre lo an tam maw kuhva an nei loh pawn sikhar an la rim nam huam huam te in la awm a ni chutiang khawp chuan a ni a vawikhat phei chu CSI pastor hian kan tlai pastor pakhat kha a hmu a min zawt anga tinge mizo pastor te hi an ka thi a min ti a ni chutiang khawp chuan an hrethiam lo a tin hetah ih Pastor pakhatin a min zawh pakhat chu engtin nge mei inzuk hian ih an an rui ami in hai ami a ti a ni. Chutiang khawp chuan thil tha lo eng nge ruihhlo ang mai hian an lo ngai a ni meizia zuk te amaherawh chu tikhan a nicotine kha hai ang chiah pawh a ni chuang lo amaherawh chu small hai a ni ang chu khatiang nicotine kha an hip lut a chu chuan anmahni ah nawmna te a siam a hai a nih ber chu ka lo ti a chutiang khawp chuan sualah an ngai a ni. Chutih rual chuan hei zu Kan in bul ding leh vei hma zawn hnung zawn maw ah hian ah zu dawr hi a awm vek a ni. Amaherawh chu hetlaiah hian ah mi an tam ngaihtuah leh ah zu in mi an tam ngaihtuah hian zu ngawl vei han hmuh tur hi an tam lo em em mai a ni. An tam lo tih la kan sawi sual lo ang zu ih pei chawn chawn rui tih tur ang hi maw ka Ka hmu ngai lo tih la chutiang khawp chu a ni. Chutiang chuan zu dawr hi a tam a ni. Amaherawh chu in duh lo chuan an in lo mai a ni. Maw amaherawh chu Mizoram erawh chu kan population ngaihtuah chuan zu ah kan buai a, zu ngawl vei kan tam hle a ni. Tunah hian ka sawi ve fo thin ang khan ah zu ah khap tak avanga ngei phah tai ka hre lo a ni ka ti a kha. Chuvang chuan a chhia maw a tlawm zawk. tih hi a ni a, tin hei hna a vang tawh em em a tunlai chuan hei 24 hours hian an deliver reng thei tawh a ni an ti a ni chu chu hei kan pakhat atang ngeiin ka hriat chu two wheeler taxi driver a ni a mi zawng zawng chu ni vek kher lo ang amaherawh chu zu a deliver char char thu min hrilh a ni a chhan chu ih kan intram chhuah tawh a. Taxi driver te kan tam tawh si a, hetiang tih tel loh chuan hlawkna a awm lo a ti a ni. Chutiang khawp chu a ni a, 24 hours hian local kan ti a, mawi kan ti emaw hetiang min rawn deliver thei hi an awm reng tihna a ni Mizoramah hian entik lai pawhin chutiang khawp chuan kan khap remna dan hi a mumal lo a, a fel lo a. Chutih rual chuan kan kohhran te pawh hian voice hetiang kan khap rem lohna. te pawh hi voice kan nei leh tawh chuang si lo a, hemi lai tak hi kei chuan ka hrethiam lo a, a nih loh chuan sawi ang khan hetlai kan lan mawina amaherawh chu mai atan hian kan hmang ni te pawhin a lang a, a hnungah chuan kan nihna taka chu thil chhe tak tawp tak si a ni tih hi kan hriat thar leh ngaiin ka hria a, chuvang chuan mipui te hian zu zawrh chungchang hi kan rilru kan ngaihtuahna kan sen thar leh a ngaiin ka hria a, hei kan khap ngun tawh amaherawh chu kan khap dan hi. Zu chhe siam chhuahna khap a ni tawp mai a ni. Chutiang ang chuan a ni a, kan khapna dan hi rah tha chhuah tak tak si lo a ni. A nih loh chuan Assam ramah Lailapurah te box box sen kan la a tikhan tax kan chhung lut ruih ruih a, mi in sumdawn nan black money sumdawn nan te an lo hmang a khatiang ang kha a ni a. Inthlan dawnah ni se Zu maw kan chelek nasa em em a, zu leh sa nen kan inthlang a, chutiang ang vel boruak, chutiang ang khawvel chu a ni a. Chuvang chuan kan politician te, kan kohhran hruaitu te, Zoram mipui te hian he zu chungchang hi chu a nihna reality ah hian lut ila ka hria. A tha ber tur hi sorkar te i kian ngam ang u, kan excise minister te i kian ngam ang u, an niin an rawn ti ang. Heng ang politics avanga inbeihna vel hi A kham awm tawh kan tih kha chuvang chuan heng ang mi politics chawm nan leh chhungkaw chawm nana hmang te pawhin hna tak an thawh ngaiin ka hria kut hna te hi thawk ve rawh se maw chutiang ang chuan eh kan ram hian hmasawnna leh rah tha a chhuang tih kha kan sawi duh a ni mi lo thlir sak avangin ka lawm e.